Zo chum pasal tra khwal kaya ziak tu lalte na khiang te bung som le pariat na zo chum tlang sat enga lua lum tu lal zamhuak kan mua la liama ama du thu samang nge yin aro rel na le akhon bolu pa te zong zong nen hun kal to an du khop lo na te in lung ruan lo na le in du khop lo na zong zong te chuan mualan liam ta an lal pa aro rel na wanga an phun noi na an khotlang in rel bol na fel fai tok lo wanga an hlim na par chuak theilo thin kha tuna chuan bung thar ka in be seina ko lo eng tran ta lang lo lama an phun pui thin an lal pa ngei po chu mani nun po hlut zong lo khopa a khole tuite ta na in pek na chuan ara tha chu ve zelin ahun liam ta tam tak te chu hriat reng hlo lovin ahun to pa in pek na ro pui tak chuan a khommi te thin lung lua zui reng to don ani zo chum tlang an thuta tanga anin lung rol ber hun le hlim ber hun an tong meka alaka be seina sang takan nei chu tlan chet san tum lovin pasal tra zamana point aril ro siam fel veta ama telin zo chum mi pui reng reng chuan zam pui pa chuan za zualin laldin mundom tak nola thil tha du zialan chen tluk zatin aro pui zia po mite ber thlengin an hmu mai heklo jing ni chua rol vela puselan zam pui te in na wachuang kai chuan zam pui pa lo mandon hluber chu avahlan ve ta thungani pusela chuan nukul deuh tho hian mi pui nu nau ma khoi ngai thei mai hi avaro pui ngai em lal thut thleng lo in om zui ma la lal ro rel thiam tak le fel tak zong in nge yang ma se chung ai ro pui zokin thili lati ta chewa tuna chuan zo chum pa berdin munilu ani ta khote ke zong eng tik lai point zan khat mit chin po lo tok donila thlamuang takin ka kal thei to ang o zo chum wang lai chen tura khwanun min han ruat ve lo tak chu ti in putar mit meng phim zeta chuan lomna mit tuiron tling pam tamaya zampui pa chuan pusela ban chel chung hian e khai ka pasel kongsa tu om lovin kongzo tur om theilova masruai tu nang kan nei che hi kan himna nia I kongsa e na hian zo chum no naute him takin kan ron kal zelanga I ming hi kan thereng to ang ahan tilet veya pusela chuan zamana hi zong apetek tur laka ilo ven renga ngai donani ti in thisena inzom na hnai takan neya wanga fakre takin han tilea khotlang pa din mun le mo phurna ma ni ko wala tu te pani lung oina le thin lung chung ril beratanga hlimna chu upachal loe te ang chuan amit lameng ve po ni se an hriat thiam pui pha khau ulawang le upachal loe te ang thirna tlanga tang chuan hausak na le nom sak na te ral le mai tur mihring siam chop thil te in hai vur chu ro puina le za om nei mon tia mi ten an thin lunga thu om zong zong an soi chu lo wangin an hnuai chia ta in nga in an hoi sang ringota mi ten an thin lungin an nui zat ti reng an hre phak heklo zampui pa le a in leng pa ti ang hi chuan mihring siam chop thil le ma an ril ruan da lova mihring mihrin na chungril nun le thin lung thlirin ro puina le choi moina an hnol ngam zoka ma se chung thil an hnol le an chan te chu alen zo po le mihring siam chop le ral le mai tur lama ni lo mi te thin lunga ro puina le choi moina an khum cha tinga ni mai si chung chuan an dam chung mai ni lo a hre pha ka piang te thin lunga hne zel zo ka lo ni chung thil dik zia chu an lu ka rab ri lo chua ruala zo chum lal thar o nge in zampui te chung chuan tho in hai nge ni la re thiap mai chau chuan ron teri chuan anem nge thale o me achan po lal ber thu thlenga thu tur ber chuan an in aron pan ve taruak ruak ani sia zampui nu chuan ozang khai takalo chon varin ohoho kan lal thar la ni reng che chuan lohoro khai hei pasela poron teilu ve mial hi alo ti bora kha iban chu bol pu in phelal rem tilawani mo ti le
thut na han po rem sak chu han ruala chu fa wang ni chuak no hul hnuaya zampui te tap chak zol ti chu ani zo chhum sang taka hruai tu chu tuna mai hi chuan hetia patling pathumin hnung tol tum hau lo le tu hnuai rol tak chung sia an ma thlir le kaldan tur te an soi sap hian zo chhum sang khuwa tia hriat lo ala hring chuak ang ti phei zong an hrebik lo an tumla ni hek lova ma se huai sen taka thluak fi ma an du dan an soite an von nun zel na chuan kong sang in ra chu a zela sang khuwa hial ala hring chuak don ani chumi bultan nan chuan vo in lama lal in an sak thar diai chu an lo lut don ani lal fa pa ni tamai ti reng hrelovin ra la chuan lal fanu khonga in beng dai sam ro triang lui puya tang hi chuan ipu lal na khuwa po ala to top lowang a han tia lal fanu sang pare jing thola chu ngau chua sa reng ang mai hian a hoina lama pia nga se tura zong ni mai hian a hriata ra la chuan a thiam ang to ka duwa tin lal nu chu bu tu ya tam thei ang ber tul tumin buk chunga vil ran maya lal nu la eng ma ei mu mal lo ni nen ani telina chak lo tol ti chu hai rual ani lova khatia kholate ho nen teijang lam pana an han kal phada tang khan lal nu chu alu su na wanga chuan thum cho ngei to ni nen na ram thok lo le wang lai tha pel ve to ni nen zo chum ram wal po pel man lovin ria bu kan han sual ta phota lal nu la chuan cho chai theilam lo ve boka chome tui ngai deuh zong in varit te sakhi chek thar lam te pon han chop thina kutum tia tak nial po alem lui lei thei lo ni ber mai lal fanu chu har sana danga ni le lian lu la chuan achang chuan ati nui na sa em a soilok lei the ni si lo nen achang chuan atop thei don talawan ni ang ti tur khopin a ang le tamai thin boka chai hlim ram an tum tlanga be sei lo laman ton changa tama rin lo taka anui khek rong chang an thleng boka lal nu in om dan thrila a han khak ve thin te la chu vut laka voi ang chawani atuk li na po triau lui pui ka ma hunan la mang lai chawala niya an bu ka tanga kalfalin khuala chuan uvom kan lal nu hi a chaw zual salani mai sia ram hnuai hun kan man reilu tu khi tha in ka hrelo riau mai ka ti a han tia voma chuan ani khop mai heta tang hi chuan kar ko nga jan kan lo liam kan ria po ngai to big lowang chu mo alo ti ve ya khuala bok chuan lal nu zai ngai kan om chung hian tong kholo ni su se anun na hian atlin lo mai chuan kan chana cheviau theiania kan lal fanu la hi a om dan tur eng ma hriat lok thei silova dot point min pulet der thei boka lal nu hi khuwa thlen vata tul berin ka hria a han ti non le vomaril ru po akal thui ve ngiang mai ti chuan le a zon na tur siamin lal nu chu an zon tangot maya atlom nga in zon du lo viau ma se atha in atin miau lo wangin an zon luya khualate ho chuan ha pha deuh ma se nidang zong ai an kalsot ta kher mai man moril ru dewa an kalpui tak ngara chuan lal fanui na lo tlin le meu ulova biak tong thei reng lo in a thule tatlat mai le chonu thlang her chawala niya khuala mang ang chuan lian lul lal fanu hi ron chom ta mai la ria buk solna rem chang mel chungin kan lo kalanga kan nuwa min ron zui mai ta cheu wa han tia lal fanu ka tang eng ma hriat tur om si lo anril ruman mo na chuan anor na ve box sia khuala rot na ang chuan kalta lianula tan chuan hun rei ma tangang mai le lal fanu la ache du der mai si lo lianula chuan athiam le theina sang mangin tana han lata a fei chu holin putar ang ten han kalkwal vel thul ral be dan le fei man dan te chu an zir vela virzok zokin a fei te chu han vai vela om zia om chuang lo naki na chuan lal fanu kapumayang che chu a han tia lungtum biak ang hlawani kan zon ve mai don che em ni a han ti poin adang chuang lo a then rim deuh to chuan khu le savom ti phutin a han tlan che phei vela
atlan thui fe po chon lal fanu chon amit po amel son chuang reng lova lian nu la chu be dong takina ron let le na aril ron lul ron chuakin tunga tuar fe jok kan tianga ni mai lom tiril ruin man mo na reng anei ta big lo ron ni soi bai in lal fanu chu ilo khoi sen hle mai ka ti kalau khre chiang lo hle che ni hi lo reng nei lo ti thai te kan lo tum ve la ka ti le to ngai tok lo wang ti in lal fanu thutna lungpuya chon among han hung ve ya kan kho thil to na wanga lal fanu khoi sen le pian nal tlangwal te mit la tu bergan han chan tur hi chu o a han ti ve la lal fanu chon ron chang lo ma se abengalu ti zonga hai lo chiang le ti dan tur po mu chuak ta ain ngai mi aboka ram hnuai pil ril tu ma om ve lo na chuan lasinula mel tha ang mai ani zia le avun ngo tak te chuan amita lak thin zia te an thian howa lal fanu thu sual huan chak thin zia te ain bol lai bi thlak cha ka an zui ruk thin thu te chu athu tak sei ta mi zel maya lal fanu sang pa re point lianula churon hoi ha to in amit menga chuan phuna ron de chuak sar maya mani in sin na soi ritel zel chung le apuan kaw hlek kara a chon no lo lang po khol e kan an en ve phal lo thin thu te han soi meu phei chuan lianula ma dinga nui arin apuan te chu ati kaw thui thei tangang mai le zan lam hun tha siam dan tur te an han soi le phei chuan lal fanu tonga top hlei thei le talova lianula chu lo ti taw der le in khol e ka tan ringot ka in mang pe big lo ve tumbar chungin han tia lal fanu chu abula ron thut pa in aron thlem ve le ta thunga lianula la atong thadu le talo lal fanu mit meng boinak te chuan ati phur le laklo to tlat naki na chuan ke chuan de chehi ka phut lo ma se I moi nei min hmutir ve tal ro a han ti vela lal fanu meta chuan phur na te in chuan na te hlim na te le lung oi na te ron lang chuak nga la zaksen apin lianula chu chum nat lau takin han chum tai taya ani la lem chan kher chu athiam zong takani si chu ta maut lu khat vel zeta la lal fanu chu tol la tirin apuan phel tur chuan han phut tatlat maya lal fanu chuan a hre ve ngang mai ti chu a mela alang reng maya an che vel ram ngowa te chuan mi an om mayang a ti hlawin amit te chu han len kwal zaka apuan hlip tumin apuan tlang chu avuan ran mai boka zakdeu takin anui ve sang maya lian laril ro chu a local thui man khop maya an lal fanunun ko harna le har satna te chu an lo hriat pui lo zia mu chuak chiang hle in a in thria a mei thai fa ni awanga min an en ran na kara zam pui le khole te zara nun pa ngai nei the ni zia hi anu bula po soi fo thin renga an lal fanu hi an thiana nei lova tu man kom hlimemo alam tang tura pen chok an om ngai lo zia po hre chianga a khongai let ling ta zok hlea a fei chu charin lal fanu lama chon han kala ani chuan het lian lul lo nai hlek su ilo nei chuan ka puan ka hlim don mi alovania alo ti thata lian lula chuan ani le min de man chuan ka ngai da mangche ti le tlan in ring rana din chu han ruala lal fanu chuan apuan phel ai chuan lian lula de tum chu a chou jok le niang chu sut oilo ti le nui ar chunga ron chu han ruala lian lula chu khwala te kalna lama tlan zakin lal fanu de lo tok vel chuan a per koi zung zela anunga chuan hlim thom chua chung zelin lal fanu po ron phe ve zak zel boka an khomong rei bok nen khwala te ho chu an local thui man hle maya tei khang ram wal chin po thui tak dai lut toin korte tui omna atanga tlang pang per rem zeta ria buk sualin an boi naka nitlak suara chuan lianula te pon an ron po vele lol boka lal fanu mel ron eng ta view mai le anua ron ngai tu ta view mai te ache vele hoi har reng ron danglam ta hlok chu makan ti tlang kher maya lal fanu in ron mit si ral thin te le adang lam ta em mai chuan khwala ril ruwa lu hle kan lianula chuan eng tak chu soi puyang mo ti in enga mo tak zonga thleng ti hai rual la ni hek lo eng po ni se an bo ro kanom pha view chu thil thata ka ni chu na hre ve phota
ma se lalfanu mit menga wang chuan ama chu engtin take mo zongin a kang kai ve ngei chu ni na ringa lianu la chuan khuala mela dil chu na om te chu hrelo der mi in engma thleng lo le hrelo om takin om mi mai sia lalnu po sa tui hang le bu tuya tam thei ang in tir shamin afanu mel hlim chu na ti har ve ko poina hriata zanria por takan kil zo nu khothim ma hret chuan lian ngal tite jing tui turi zuk choilok teang ti lian tui khom chu khuala chona han ruala lianu la in khuala ril ro to hriat sak ranin alo hnial tlat maya ral bo bian nen khan zuk choi tamayula a han tia rala thalo za ve bok nen lianu la chum manin an han pot dun vela ani la chuan among ti er lui tarin han tang vela an ute mai ba ka lalnu te thleng chun an nui sau vek maya kortean zuk thlenga ti tak zet hian khuala chuan lian lul enge kan lal fanu chi ron soipuya engtin ngei ron hruai thei mai ni a han tia lian lul la chuan kein engma ka soilo dule lal fanu ka han zot mai la ti nia nui soi bai chung hian a han tia khuala chuan ka chung chang soi ti jong ka chiang khopania o huan na hunani lo hi a han ti le lian lul po chu thu tak ve tanin lalfanu zung chang athil mu chua te cho han soi ve a khuala te nan lo trom pui ve viau lai chuan karon kalpui le theina chan chu zan ina hun tha tak pe ka tiam wang ani a han ti zuya khuala chuan eti tha le mai atul angin kan lo puyang che phur tak khian han ti vara lianu la chuan hun tha pe tu tur chu ke ni lo vin nang hi ini ti in khuala chu han mela khuala chuan lianu la mong pe zot pa in inga nge ke kher min ron soi ni nang man hun tha chu pe yang che a han tia lianu la chuan o a mai tlang than bera thlang miau sia nula dom takani hi lom hle ta che a han tia rala la chu in sum hlei thei lovina lo dir tlak to mai nen khola la chu meng tur khai chungin min mel dana diklo ka ti renga ati bal maya lianu la chuan lalnu thlen pui vat i du chuan a fanu hi thatakin en kol ringot ro nangma wanga voina ka ti zo za hi soile poka zakzo ka sin a han ti ve a rala chuan lianu la chu dil chut zetaron zo chun zom zatin ani chuan lal fanwa ve thlem dan zong chu han soya a soi war thiam nen nui ringam si lovin an dir tlat maya dul thuarna u rin tui chu an kwa chho ta fara khuaron thim tana lalfanu sang pare chuan in tui choi sa hian ka in sil don nge tui omna min hruai don khuala melkal chungina ron ti tange ya lian lula chuan rang fe hian zinga tui choi chop ai zongin khual e ka hian azuk hruayang che alo ti vata arala pon lo in rol dan to ka lo thiam rang hle bok nen khuala nen chon an in zui thata nge ya rin ai tak phe zongin an ron lang le ma a lian lula chuan khuala mel chungun zetina lo zir let ve thunga khuala la lian lula hne na tangin in zir fing ve to het a hrelo der ve mak mai thunga midang jing han soi rem si lo lian lula beng zalu tuk chu a hre thiam reng mai sia han run lui ve thei din muna han om ve chu nuama ti kher mai atuk zan re hun ma in te janglal in an thleng ve ta hlola lal cheu lian chu alo la hrisel tha in akum phu lovina tho thang ala tha lua kel sam to bum to in akhuwa in zathum zet te chu hne takin ala kai hruai theya sang pari tinu fa po lo lomin alo dong song tha hle ya khuala te thian ho ve ro cha ve ri tura an thlem ngial point atuk wa triana chuale mayan tum thung sang pari ro in adu ang zata hun tha nei thelo nge atum de ubara lalnu ero mani nu le pa khun rei tak nu mule ni boka amel mon wa min atho kang thaviau thunga lalfanu sang parin ala mu ngai lo le hriat ngai lo kara nun bula han tan le tur chu hreumati ve khermaya mi kom thiam lo chiani nen anu la chu aniam tuala an thlen zana tanga chiara zanli na chu atlai war zo talawa tinupi aram apasan lal zamok ne na kot in vuan chunga leng dun turin afanu chu mal takina kalchan le tamaya sang pare ril rumang ang le kho har ngai to na wak velin
zo chum kho bo ruak le a seilen dan te chu ta huat nan sa taka ron chom len mek chuan chiat na rap thak takala ron hring chuak thei nge yang ti po tu manan riat pui bik lo khuala te kalta po kha an kal chak par hle a kho thim ma reta triau lui an riam bu khan thleng man ta dera mei pui huala thu in an kho bo ruak ton chu an soi velak lata zam pui pa chu an lal thar ni nge turanga in an phur tlang le ya rala chuan lian lula pa chilai chu kan la ho mai don em ni aron ti chuak ta khau maya an ril ruwa therang hlom ngiang mai khuala chuan bu seng hian an tul na viau to mai angem mo anu ngai tu tak chung hian han ti ve ya voma chuan ni e zuang mun ho po bu seng an liam zo duak ani theya silai pon ria pui dai ani thei chuti rualin kan lalpa ro hlu te kan lak lian le the na rem chang tak poni ve thei tho a han ti ve chat chata thisen lum lai tha an ni bok nen ni khat vel ba kin an tlai pha don chuang an hrian lo wangin zuang mun lampan chu an rel fel ta der mai le kar ko nga zan khatan riak le an ma chu pa ko deuh bok nen an tak ran hlom maya khuala phei chuan voi khat ral bo na tura hruai to mu mal nei lova ke pen chu ngai tu tura tam hle in a hria a pa zamana hre chuak wang reng mai ni a thil soi thin te le zir ti na te chu chut let neu nevin a thian te le u te ho ti a nui le hak thin te po a zom ve thei me ulova ma se hei tak khi khuanu duan da na hruai to din mun alwa tan na le adam kho chona tura thil tu takani si voma chuan ma hruain an ral maya zuang mun khua lo pe yer chungun takin an thlek dau loma in zan hi chuang fe an ni ve boka an mol bo po zau tham hle maya mol sang in om the thlo vek maya kholu lam deu mol sang in sut khom na lai vela in lian fal tak chu lalin an nge yang ti po an rin zon thei ngal maya zolbuk po chu an thlir na lama tang chuan in chung pani ni mai hian an hria ani ve renga an ma ni phe hi chuan in zathum khuwa in chal ve nga tan nia an tlang wal te pon tam thamin zolbuk pani ti mai tor bang in sirenga chuan an loi ani ni ala sang ve fu nen remro na mu mal takan nei silova an khu aya lian fe zo kan han ra thlir meu chuan suang to na thila ol sam angot ani don lo ti chu an mu thiam theu maya an mela zamna ti lang lo ma se seituran van ta phar mai an ni la poruk zong an ni mai si ton riat nei lo nen thom riat phak lo na tang chuan zuang mun no pang khola ya in fiam zinak nak chuan thli thap rangot mai ni khuala chuan uvom enge ro man nei nei em a han ti sapa midang mel kwalral chung hian voma chuan ro man nei thiam har le mai a han tia ruala pi te po an la om ve dona zong chuakin an ne na tangin chin riat kan tum phot mai donem ni ang a han ti zoma ruala po chuan a pi te minga riat thu le zong mun kholai chu eng ma riat nei bik lo thu te anin lui om le a pi te in om ang po riat thiam to lo thu te chu han soi ve sara khuala chuan uvom lianula pi te tlo chuan chu an tan lo om lu tukang kan tum bangin lo om thei po ni la min tan pui mon tianga har sanna kan siam lek fangani dona tuna chuan tlo chua lo maya tha ang a han tia ani om hle nan hrehloma an u te point khola khabeliam chu an chang ta thap zoka no pangbak mu turan om lo dana hian bu sengin an tul to nge yani karinga lo sul ho khuna tlangwal om dan tur tlang pu chu kan hre thei mai in karing a han ti zoma rala chuan engtin nge kan du chu kan ti theiang kan lu chua top mai donem ni aron tia khuala vek chuan kan tan lal in lu chua top phi kong ol sam beraniang lalpa ber kan thu hnuai thei chuan kan du chu kan hu mai thein karinga kan vo bet ne talawani chuan kan top na thlengani mai a han ti hul haka are thap mai le lian lu la chuan chu mi pa te konga om renga ni alom ding chang nge tura be chia kan ril ro om ro se aron ti ve chak maya an mela chuan tumru na le huai sen aron lang chok ngal mai renga khuala chuan ni e chu de kani kan din chan le chan lo hi kan ro man na hian in ngat thui leang
kan khua hi heta tang chuan hmar thlang lama sawn om dawna kan omna lama buk kian put chuk leila ramchin hriat lova zanthim hnuaiah chuan sawt lo takin kan kal pawh ni theia chu wangin nichina kan luite kan kha kan pawh leh huna saw ti sawn hmar thlang lam hoina luang zel ani hmela kan zawh zel mai dawn nia ti in lui le tlang om dan te chu han kawk kuala luidung zela kalin kham le kong har sa kan pumpel berang khoi pui kham kha hlataka tang point kan hmu thei dawna chumi hnuwa chuan kan ngawng len naram kan thleng ani mai a han tia anni ho zinga kher chuan ani aya ngai tu thui om hek lo an throi tu en lo thei talawa khualan in thlen thlenga a han soita ka chuan an phur le to hlom kher maya hun thol kan nei lai hian mei cher lo pu lokila helaya tak hian kan let le don nia ti in ruap man na fel ta kan nei nu chuan thom chuan na lo thei ang berin han che sang sanga lo sul ho hun vela po chuan in lamron paran tlem phar maya anol pui chu an riak ti zonga rin thei mai nature le thum don lai lian a buat sai chu pu vu vu in khuala chuan ma hroi ve ta thunga niatlak don suara chuan an chu chuak ta